Voin hi ni som hi paruk me nia wana kakal dona hei tilai hi kong siam awangin an bloka he tilama hiang pukalanga ya chuan kein kakal don ni tilai kong hi chem em thin lai kha nia khoiwa road ni bok lene stadium road ni bok kha nia hei simenin LC in LMC councillor le kan BLTML sum donate mangin hian an siam ani zia deuh tawh tura kan ngai e tilai thla hi in kong siam thar lai chu nia he tilai heng kan uin mun kan uin mun alo phet to mai a dar nia bang tur ania tuna hen dar ni la ri lawa a hna teng na ho ma ti hriat hle mai tilai hi kan hon kong an siam chu nia tilai hian tia muala tangin he ta hian an ti thla khu tilai thleng khu an tia eng dan emani he tir lama teng kong an siam tut mai a hemi hi simen han chung ta chia se a thang lam an siam na tur chak lak na kha rei takan in dal don ani kemat thlir dan chuan re engele a thazok kan thave lo heni chu mi thiam kan ni lowa min ti thiam kan ni lowa mi te heni thiam e hi min tirngot takna hian thil ngai to dan te hi thiam e mai hian ti thin takna hian mi thiam hi kan ni tak tak lem lowa chuan mi kong hi tuna chuan an chol sana ti chin hian thoka chol le wang to a ti gan an chin zom leng ti por hiat lo ni mani khan kan kel apui no te nei ma sabel kha aborala chuan chuna khan ka pain miron phone a hei atla thape lowa ina hena bok renga atia vetilama kan mi thiam kan hotu te ka zuk bia a nawa pai ring box sia antibiotic sampe don chuan an tia ni chaw na khalo pe phut mai te u an tia tlai ka na thok ho a chuan ka kal thla a na chaw na pe turin chuan daruk le chan vel thleng ka zukon chuan damdoi ka zuk pe a ka chole in ka thlen hu rei lo te a dar sari a pel deuh thakang tia khan ka panathi thuron soya liru a khoi ti mai ang mani ran vul an ham boral chuan riru khoi em ya tin no roi lai ni an no te tlemin ram deuh to ma se an no te khong ai thaka chuan papa chuan mai na boi pui a tia a in a ti fel to nu chuan a pum te kha inge chan ya ari an chan tia an zon khan no lo la pai jing le hala no pathum lai me lo pa ya tin a pum pu ya han on chia kha muwa chu kan pu tarengot me ni adang midang in anna box si lawa tin midang anna lo chu thu san ama po hari lo te chu hadam lowa achuna tlape lowa jana boral hal khania chutiang chu ni kan hun ton chu hei hi chen pa te kelania voin chung kal lo ni don hi zinga anjuk chuanga tlaya chon an hon ti le don yang chung vel chu ani e kalpa kalkonga atak mu tu an to silo report karon pek thei chu kan hon chung changa chuan tun lai hian
video masa ka tilang tuing ka sia kata ran white leghorn arvar tui chi tui du chi anti kha ina somnga kan lakha somli pasari an ledama pathum man doral to a chungte chu kan han an ron lian chowet deuh tan to a ramlama hian intikam o chuan in da thlak thei hun alom ngei donin kan ria chu wang chuan kan thei angin kan boi pui chom meka tin broiler in khu kan du thu samin kan salowa atira enge experience nei lo kan ni wang khan ol sam dan tur hakan zong rungota chumi han siam that na ni pa formin white leghorn ho om na tur ne na dai turin extend pa siam tha pa in chu tiang chuan malakan tum le meka chung te po chu voina chuan kan clear ho thei tur anga yang hei voin chu malama ro chu na se em a chu ti chung chuan rin a in kong chu chan wan ni an sale le khan ati hula motor po kengila am lir thei po kengila am boi don mi lo ni ma se voin ni hen ka ken lo chan a oma kan huan kong hi khi tilai ni chen seng han an siam awang khan tuna hian alet chuting lo mun thuma thena mun khat ang velin a thui pha chan chu khami kong chia an siam lai toite hel dan khan kol thui ngai em a chu wang chuan petrol a heka ka keng du lova kuwa po chomala matang tha se wen chu ka keng lowang ka ti deuh sa hrim hrim a tin a pahnih le na chuan thil phur tur nei lem lo chuan ar chote vak chote ken thla ka ngai lem lo chuan han in ken chen hi petrol a hek baka petrol ui am baka motor hrim hrim po ui amatin apathum na ani chu pathum le na chuan ka ken lo chan chu exar hi ni ka kal khat em a ke in ke hian tun lai chu kal khat em a chu wang chuan ke ma po hi kongkal hi nge kanep dewin ka ria tun ma ka phalo dewin ka ria engamot a thei sham chuan ritphur kan ni lem lo chuan kongkal hi taksa hena lo ma mau vel sia chumi chu ka du ve pa boka ti hian ke in kan han kalta ania chuan hemi hi ka taksa tan po thanga ka nei sum ro pai te pon a tur pha lowanga ti taril ro oma enchon ke in mong chang in kal thanga ka pa hi nimin potrat nimin khana riak luta chu voin thleng voina hole ngal mai tum khania kan riak le mai te anga lo ti bok chia ani soi hongai tak lo si lo wa chuan ke kal khapoi ti na kanei lo ma ni chawani chuan tin kal ram ka du na chan vele thung chu hon kal ram ka du a angai vele na chan chu kapa kha nimin chaw riak tur ni wangin duangin chak khai anh king tam tok lawa chungte chu kan pe pa nga tiang chuan hun kan manga theiang angin kon ka thlan hnuwa po run la ka tum don ya thlam ka thlenga kapa hi alo lowa philai nge che to kamu mai lowa a chet na lai om kan bi kia kwala chuan ka thil kente thlama kan da ama hi
enge tho ti kan en nanga kan pui ngal don ni bu fai hi ka ken saka chuan perekan ya dildar moten lo tinge dildar ai ngai lo nia thosimu tur ni ha chuan hei bong hte yung hi ka ken saka sangkhat mai riak le don ni a tuna chuan ama kan zongang so tilai so ar in pe in rel le hlek so tuna kan boi pui mek chunia so tilai so ni a chot kan han boi pui ton don ni voin chu hei mani loka no te nei rong moi deuh nei tu pan hi zinga pakhat zok ha kan kel pa hian a zui le tlat mai a trong le mol to mai ni ki tilai mi khi he tilai kel pa hian a zui a kal son lai tak ani hi dar thum le mi som pasari ria hei chuat chu kan han ta ve tana khua hi niam khop mai a sur ngei don in lang bawk ani a chuat chu chanhnuah man ro om sa ni boka hei kan ta zo mane ti chuan a bang le a chung hi langai ta ni changkha kha kan tu sa kelin min ei zo saka wangin kan han tu thale hei an ron to thale khop mai lom om khop mai mani a zik hlum kan tu bang kha tilai hian kan ku ya heng tiek sep heu hi ni tura ka ngai ve rangot me ni heng ho hi ni lo chun ni mani mai hi tilai a te heng ho te hi kan zik hlum kui khani tura ka ngai kan thai ho kha kel chuakin min pe sak kan ti kha kan theiang angin kan han ti le a hei a then te chu ron to ve tana kalanuam ve le ta khop mai lei pui po chuan an tam te po hei an ron tha ve le tana an tam hi lo tam veng reng khop mai hemi englo zong song hi an tam anga nga yang akara hin hnim chu tam thawa ma se hriat than thei ani lo thla kai chuan chu wangin ril rudam nan an tam vek anga ngai taila thawme chuan khu tilai dil kam vela mi te po khu atam zok khu chu hnim ani na meu me ama se a hriat than tak to lowa chu wangin ral khata tang chu hriat than lowa mai an le an tam ni tura ngai ringot meila chuan in tan po thlir anu mange kini tan po hadam thak zo ke va hnim to ve ti ai chuan mai an chu va buk to ve va zam na sa ve ti te an tam chu van triak na sa ve ti ta kha
a thlir pawh ti nuam deuh lawm ti khan kan han thlir kual le zoi ni hawlam kan hlat tawh dawn lo a hawlam kan hlat tawh dawn lo nge hawlam kan hnai tawh dawn a kapa hi seng khan la riak le tur ania keima in ke in ka haw dawn ani ke a haw hi chu a tap ve riawa a hlat deuh awangin chuan voina khan ruah te chahnu lamah khan an sur deuh ti ti a mahse na thaw ti buai lutuk lo a ti buai rei lo a chuan arin extend na a chhuat chu kan han chung kan han tah zo le ta hrama tikha chuan a bang le a chung ngai a kan dil fur chung dil ni hu mai an te hu van tui dawn em tilai ruam ami te hu an tram ani hu an tram hun tura kan che ho khania an tha dup to riau in a lang a hla tang hen an lang thabik nai a chuan ka kal lo voina chuan a juk chuk lo ai kan thlam riang te khania chuan ka in siam anga ke chu ho chho ve to mai dawn ni in siam le tup pawh ngai lo ve ei vok te kel te ar te oma chuan kan bal hla hi thian zara he bu hi tha ve hlom tho khop mai saw tilai mi te saw ku pawh hu a bu chelo bal hla bu tha pawl tak ani hei pawh hi vui tep ron hnai zawk hi rum alo la chhuak chi alo ning ka hria chutiang vel chu ni dar nga le min som pathum ani a ka ho chho to dawna thei tlai lamah khuwa thiang tha ve le a thlai te lei tha kan pe zok a chuan ho chho ve le dawn ta ni ka pai ro ariak dawn a voin chu ke ho tur khani wangin tlai vak chi pawh ni lo a ka duain ka tlai deuh tawh ma in ka thlen chuan ka thim tawh ka ringe min lo thlir tu zong te in zawaiin lawm thu ka soya in chungah him le dam takin in hun ni lo hmang theuh dawn ni a